Awle, vawinia hian thingtlang mitena kan lo neihna pawimawh em em kawng sahni kan ti lang dawn a. Tunah hian hei kawng diak lai te, tui tling thei lai te an peih fai mek a, nakinah mumal zawkin kan rawn ti lang dawn a ni. Tuna kan hmuh ang hian hei kawng zawh hrehawm lai diak lai a awm thin a, heng hi kawng sahni hianin an ti fai nghal vek thin a, hei hi a pawimawh khawp mai a, keini ang thingtlangah hi chuan feh kawng hi kan uluk a, eh hnatlangah pawh hianin hnatlang feh kawng zawh hnatlang lo an awm chuan inrun tih te a awm thin a, hei hi inrun a awmna chhan chu kim taka hnatlang kan chhuah theih nan tih a ni thin a, chumi avanga inrun chu ni ti hianin nuam takin feh kawng an siam dawn a ni. Aw tunah hian hei feh kawng sat chu kan hmu ta a ti hianin thahnem ngai takin mahni hma hlen ngei tumin eng anga hnim pawh ni se ti hianin an sam fai a, feh kawng vang vat tih te leh eng eng emaw seh thei chi thil dang a tam avangin ti hianin kawng hi a fai a pawimawh a, e i chau tawh em? E chau lo ve, e nuam khawp mai. Enge insat fai tha dawn bawk em? E hei kan uluk khawp mai. Aw ti hianin theih tawp a ulukin kawng an sam a ni. Hei helai hi bawhkan a awm ta a, hei hi bawhkan a ni a, he lamah hian hei sam fai a ni tawh a, tichuan helam hi sam fai a la ni lo va, hei hi kawng sah a pawimawh ve deuh a chu mihring mil tawka a thawk chhuak te mil tawka intlar thiam a pawimawh a, thui lutuk emaw kan kal chuan ti hian bawhkan a awm thin a, bawh chuang. a awm thin a, hei hi a hnung ami ten an rawn bawh leh a ngai thin a, chu chu a hma kal te pawimawhna a ni. Chuan hei helama hi a bawh chuang te kha an lo nghak dawn a ti hian aw lo nghah chhungin a dang an lo sam leh dawn a ni. Pawimawh khawp mai helaiah hi feh kawng saah chuan a hma kal ten mihring mil tawka an kal thiam a ngai a, chu chu bawh chuang bawhkan a awm lohna tur a ni. Feh kawng sa hi uluk a ngai a, kum tluana kan kawng zawh a nih vangin uluk taka samfai a ngai a tih hian thahnem ngai takin tumah ti rawh u tih inngai lovin Tirh ngai hauh lovin ti hian mahni hma zawnah thahnem ngai takin an thawk mawlh mawlh mai a ni. E Pu Zawn, chau tawh em? E chau lo ve. Chau lo a? E khai boat i pen dawn em vawiin lam? E hei Pu Thiang hei min chau ang em aw? Pu Thiang an a? Pu Thiang a awm lo maw? Kha kha lam kawng thlang kha awm han. Aw ani pawh hi youtube channel a siam thar dawn a hei hetei Pu Hma ani hi a pian hi tha khawp a hei. Hnim te hi chu a hneh selh selh khawp mai. Nakuma kan VC tur a ni hi tih Aw nakuma kan VC tur a ni a ni hi. Local VC ni loin section VC tur a ni. Aw. Aw. Tichuan hei ka u ha Pu Zawna chu board pelah chuan cho tak tak maw ka u. Maw. Aw board pelin za board in a inchawi leh dawn a ni. Hei hi feh kawng chah. a ni. Hei heng lai te tui te lo tling a hei an ni hian an ti fai leh dawn a eh tui tling hian paih kang vek ang a tichuan kal nuam takin an siam dawn a ni he hei hete purin chhan a a lo bung kut kut mai a he eh ani hi purin tual upa la rin chhan a a ni a kuminah hian khawi lam ram nge in nei. Pangen ram lampang kan nei a ni e kumin chu. A ni le, Pangen ram a nih chuan Pangen ram chu enge an phuah chhan niang le? E, tun hma thil deuh a nia, khu lampang khu a ramhuai te pawh a che thin e entia heng chung velah chuanin enge ni an pa lampang te pawh kha ramhuai han lo tihbuai deuh thin a nei nge mawn le? Chung atanga inphuah chho chu a nih hmel. A nih tak chu, bu tha hlawm em? A zia ang reng a ram a lei me ania maw? He lampang hi lei me chang tual ania. Chuti ang te han ngaihtuah chuanin Beisei aiin buh chu zia phian e. Awle awle. Buh kan en dawn a ni nakinah chiang zawkin. Hei feh tur te pawn rawn kal a nih hi. In riak dawn a mi? In riak dawn maw? Eh in nupa in a mi? Enge kum inah lo te in nei zau em? Tin khat hmun. Tin khat hmun a? In tul em? Kan leh tul leh tawh zawk a ni. Kan leh tul leh tawh zawk a. Eh a ni lo ding lawk teh. Tichuan i In pa thawk ve thei dawn em? Aw, tah sawn a lo kal. Tah sawn a lo kal a. Aw, hnungah sawn. In buh te tha em? A zia phian. E, ramriah chu nuam awm mang e aw nupa ramriah chu tiraw? Umm. Tuna kan hmuh mek hi ral dan tlang a ni a, hei heng lai tiau chhum ina bawh chuk mai hi ral dan tlang a ni a, hetah hianin hmanlai chuan khua a awm thin a, ral dan khua a awm thin a. Hei hi Lalvut tai te ho te pawhina an hun lai a an va pal thin kha a ni a. Tin, Puallenga te ho khawsakna a ni a. Puallenga thlang tla kan ti a, Mizo tawngina thil chhinchhiah nana kan hman thin, thil sawi nana kan hman thin Puallenga thlang tla kan tih te. Tin, kan Mizo hmeichhe zinga hla phuah thiam leh A eh zaithiam hmingthang hmeltha Darpawngi te lo khawsakna kha a ni a. Helai hmunah hian Lalnu nen kelte inchuhin eh Lalnu ngam lovin hmun dangah a pem chhuak ta kha a ni a. Hei hi kan Mizo history a pawimawh tak mai a ni a. Tichuan hei henglai hi Saikhawi tlang a ni a. Henglai hi hmanlai chuan Sai te chawlh nan han hmang thin a. Tichuan hei helai kan hmuh ruam chhunga hemi mual te rawn tla zepa hi buan hmun kan tih kha a ni a. Lalpuithanga te leh Lalvuttaia ten khaw thar an sat a, khaw thar an sah an inchuhna, an inbuanna hmun buan hmun kha a ni. Tichuan hei henglai hi Sialhau ram niin Ngawpui a tha khawp mai a, hengah hian ramsa chi tin reng an la khawsa a, ramsa pawh tam tak an la awm a ni. Chuan kan sawi hmeih miah lo tur chu hei helaia mi hi chhuhlawh kawr a ni a, hei hi chanchin mak tak mai nei a ni a, hemi Raldan khua te pawh hi chhuhlawh khua tih kha han nih phah a, hemi chhuhlawh kawra hi He hmanlai hi chuan nuthlawi hmeltha tak maiin buh fawng khat hi hemi raldan khaw kai chhohnaah hianin he chhuhlawh kawr atanga hetia chhohnaah hian kawng chho zet mai a awm a, chulaiah chuan min ah zawh thlen sak thei chuan min hlawh ang tiin chutiang chuan a ti a. Tichuan pathlawi rual ho khan hlawh zawh ngei tumin an ak ta a, pakhat khan a ak chhuak a, amaherawh chu An chhuak chiah kha keimah hlawh zova tiin a thil ah khan sawi a, a dar a at ta hawk mai a, chu a thil ah chuan tichuan a dar kha a at bal ta der mai a, hlawh zo lovin a boral zui ta an ti a, helai chhuhlawh hi thil hming thang tak a ni, hei chhuhlawh kawrah hian sangha te, chak ai te man tur tam tak an la awm a ni. Lo nei a feh kawng. Hei he tuna kan hmuh hi Pu Zema a nia tunah hian kum 74 a ni tawh a tihian thlawhhma kawng sahna ah a la chhuak thei a zawhna pakhat pahnih khat lek a han zawt lawk dawn a ni. Ka pu kumin hi Thentlang khua te hianin lo neih in uar em? Hei kan han uar tan ve deuh niin kan hria a, thawkhat lai kha tlemin kan han Phai deuh hlek a lo nei mi te kan uar ve leh tan chho dawn chuan kan hria. A tlangpuiin enge in chin deuh ber buh nge? Buh a ni tlangpui helam a hla lamah hi chuan sawhthing ching te pawh an awm ve tho mai. Aw, in la uar vak lo nge sawhthing? Aw, a chi chhuah tur tiang deuhin a ni kan la tih ni. A ni tak chu tichuan hei vawiinah kawng sahna i la kal chhuak a, lo lam hna hi i la thawk deuh ngar ngar tihna a ni maw? A, ka hriselna an that deuh hi chuanin ka tui ve na lam zawng hi nia, tunah pawh hianin a, kal lo mai la, sa lo mai la, min hrethiam tho anga thalai te chuan amaherawh chu kum 74 lai han nih tawh a, thlawhhma kawng han zawh han nih te hi ka chak ve hrim hrim a, chuvang chuanin thlawhhma kawng te hi chu a zawhtute sah tur te nen hna tlang aw tih lam kha awm ve lem lo va, a zawhtu zingah ka la tel thei hi ka lawm. Ani chuan zawhna pakhat a tawp nan tunlaiah thalaite an that chhe ta riau nia sawi te awm thin a, hei hi enge lo neihna lam kawng ah hianin i ngaihdan leh i hmuh dan le? An tui zawp chho ve mai turah ka ngai hei hi chu a tin tui lohna chhan leh engemaw te pawh an nei ve pawh aniang a, tin mi hianin a hlawk a ni a tha a ni tih kan hriat hi chuanin Ti ro ti ro tih hi a ngai lem lo, in mihring chu in entawn hi deuh kan nia maw? Min an hlawkpui chuan ar kan vul a, vawk kan vul a, kan uar mai zel a, a tha nia kan hriat rei chuan ti ro in tih hi ngai vakin ka hre lo. A ni leh hei vawiinah zawhna tha deuha min chhan thei vangin ka lawm e aw. E, kei pawh ka lawm e. Aw hei vawiin chu nghal fek kua ka hmu fuh hlauh mai hei nghal fek bu a ni a a la lun vak lo nih hmel an nei tan chauh nih hmel a hei a kawt tha khawp mai a hei nghal fek nghal fek hi amaherawh chu khuai an tak tha duh lutuk lova a kua pawh hei a lian tha ve reuh khawp mai. Ngalfek a ni a, ngalfek hi a naute a tui khawp mai. Khi a pui a rawn chhuak a thlawk leh a, ngalfek bu mahse la lun lo khawp mai hei, a buamna la rei lo a nih hmel e, eh a zuk pawn a. Pakhat chu a rawn chhuak leh a ah kha an rawn lut mam mam mai awle tuna kan hmuh tak hi thentlang khua te thlawh hma chu a ni a hei he buh hi an tha tawh khawp mai a tunah hian hnuh hram An thlo tan mek a, a thenin an zo deuh ti tuai tawh a, hei buh pawh an tha chho khawp mai a, tichuan hei helai vahba kawr te hi tlak lui an tih thin a ni a, tichuan helai hi Pangen ram a ni a, tun hma chuan helai Pangen ram hi hetia lova an neih kum hian Chhungkaw pa ber boral an awm ziah thin avangin Pangen tiin an sawi thin a, tin ramhuai thawm te pawh a awm zeuh zeuh thin niin an sawi a, chungte avang chuan helai hmun hi Pangen an ti a, amaherawhchu hei tun hnuah hi chuan khang ang hun kha thleng tawh lovin heti hian loah an nei ta bawrh bawrh mai a, buh te thlai te an tha em em mai a ni. Tichuan hei buh hmun a nia tuna kan hmuh ho ah hi hei buh an tha tawh khawp mai a, heti hian kan chhuk lak deuh avangin duhthusamin an lang sang thei lo va, a then te khu chuan kawng an hawlh suau suau tawh a ni. Tichuan an buh chin hi tlangpuiin mang buh thar tlai kan tiang chi kha a ni a, mang buh thar rang kha a buh a tui a, tin mang buh thar tlai pawh hi a buh a tui tho a ni. Tichuan hei heng laiah hian sawhthing hmun te an han nei a, hei a chi chhuah tur sawhthing hmun te a ni a, hei sawhthing te pawh hi tha khawp mai, hmuhnawm tak a ni. Takinah chiangkuang zawkin kan la la thla zel turah ngai ila a tha awm e. Tunah hian dar 11 leh minute 28 a ni a, chawhma chhung zet feh kawng kha an sat a, tihian feh kawng sat te khan kawng an rawn sat chhuak ta a, tihian kawng an sah zawh hian mahni lo lamah hna thawk turin an kal leh nghal dawn a, chaw te an fak anga chumi zawhah chuan chawhnu lamah mahni buh hmun an thlo leh dawn a ni, a rawn kal thla thluai thluai ta mai a khi. Ehh kawng sat te an hah khawp mai. An bang thla ta thluai thluai mai. Tunah hian pu hma lo kan thleng thla hei lo la hnim khawp mai a. Amaherawh chu a buh hi tha a ni, a ni pawh hi hei buh hi tha hlawm khawp mai a, nakinah lo a zauin Kan la rawn la zel ang a hei mau hnuh tam khawp mai a tul a nih hi tul a nih hi ih pa taima deuh a nia tichuan a lo ah sawn chaw kan fak dawn a imim nei tha khawp mai hei vaimim a nia kel a hun lo deuh va hei rei lo te ah chuan kel hun chho tur ah ngai ila heng ding suau hlawm mai an vaimim hi. Heng lai hian thlawh tawh a ni a, amaherawh chu hei a buh hi a hnah rawng dik lo te a awm ve zauh zauh a, hei bawrh sai a be umm an buh hi a na ve deuh tlat, buh na kan tih ang kha eh buh na an kai ve te pawh a ni mahna le. Tichuan saw a thlawh fai tawh a nia tai amah lo awm kuk mai a, a thlamah hian chaw kan fak dawn a. Eh ani hi thlam sak thiam ah thentlang pa thlam sak thiam a ni a a ngaih hi sam vak lo va a thlam sak te pawh i ti mai mai lo va ni hei a thlam te hi a ni thlap mai a ah thlam chhung kan dah kan dak chin anga chaw kan ei dawn a ni aw hei a thlam chhung e khai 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 thlam a nei nuam khawp mai a hei kumin chu zu bilh lo a nih ngei dawn hi zu umm bel thum chhuan a awm lo tlat e hei a rap chung te pawh a tha a khu a thuk pawh e ketli ung tha kher khawr a nei a tah hian bai kan chhuang anga tichuan hei Hei thlam lam thlak a ni a, hei hi berul te a ni hei berul te a ni a, a la rah lo a la rah lo tlat mai umm e buh chu saw a tha dup dup khawp mai a thlawh hmasak na lam hei hi Panghen ram a ni Panghen ram chhung a la ni. Umm pu hma hovin thingpui sen kan in dawn a ni vawiin chu. Aw kan thing e aw. Aw thingpui sen. E kan ketli pawh dik e. A tu yang. Khawng a in khiat ang hmiang. Zo zial nen hmeng aw. Umm hei chhawl a hal bawk a thingpui sen tui tak mai kan in dawn a. A bil a ni lo ni heng hi chu. A bil lampang chu kan ti vak dawn lo. Umm. Thlam a nei nuam si hei. Thlam a sak thiam si a. Vawiin chu kan hah khawp mai Pu Hma hovin a ni hi midang lam lutuk mai en ang hi ni lo a. Umm. A tui khep khep e. Hei chemkawm a nih hi. Aw chemkawm. Hei hi kan hman ber maw? A ni thil hming hre thei deuh mai a nia. Nuam te leh hman te hi a main a thlo thei. Tha ngai lo. Tha tha ngai lo. Ti a tin tawh chu kal rawh kan tih chu kal mai hei maw? Tha lutuk. A ni hi Pu Ngaihsanga phei chuan la ban zar a ti e tia. La ban zar te kha enge ni an sawi fiah deuh chu tha khawp mai la ban zar la ban zar awmzia kha ani hianin ar thlari kuh te pawh a lo thuai tliak sawk sawk tawh a ni ar thlari kuh a thuai tliak tawh a ni tui khep khep e thingpui sen. Chini kan bar ang. Zo thingpui Zo thingpui a nia Zo thingpui fe kan hmang a maw? Rilru hahdam a ni. Tunah hian bei kan chhuang leh dawn a, mei an bei kan chhuang dawn a ni maw? Mei an bei kan chhuang anga thlai thar hmasa te kan thlak anga. Chutiang chuan chaw kan ei dawn a ni. I pheikhawk chu ui em mawn le aw. A uih hle mai. Ka bun kha la ro chiang lo a. Umm a nih chu. Pheikhawk uih rim a nam ka ti reng a ni. I darau i darau. Umm an nu hi vai tawng hnirin a be thin a ni. Ei rawn chhik ang chu. Aw. Chhem thei te hian rap keh thei khawp a eng rap keh chiang. Hei chhem thei ania. Hei hi a hmai mau pum ania. A rap keh a hei. He tia tih hi a ngai ta ni. Chhem a har awm ang e. A rap sawp. Buaithlak tak a ni. Mai kan chhem dawn ang e. Tunah hian mai a chhem dawn. Ti phut phut mai a. A chhem al thei em. An chhem thei uin proof a ni. An nuin a chhem thei si a rap keh ta daih mai si a. Tunah hian mai a chhem dawn a. E khu chhem thaw tha khawp mai. Hian. Mai chhem dan thar a hria ni ni hian. Tin chhe te thing therah tin kan ti a lang a. Ti hian lai te kan ta lang a. Ti hian kan hliawng a alh dawn a ni. Umm ti khan. A a lem kan en ang. E va thi chiang ve. A alh lo tawp mai a mai chhem dan. A alh ang tunah chuan. Aw a a lem kan lo en leh ang. A khuk tawh chuan. Te hi a that lo hle mai. Aw hei vangvat kan alh lo aw. Hei maw vangvat kha ti lang lawk teh sapu. Kai pa Ani chuan kai pa khawp mai a hnung a vangvat sei tir pa khawp mai. Pa rem rem tak. Chhem the buai thlak kheuh pum. Rah sa lo lo in rap a. Rah sa lo lo in an rap a nih chu. Hei a thlep hnawk hnawk mai. Te kan te kan chhem leh thin ang. Aw a alh them kan en ang. Bei hi kan inchhuang thei angem tih sawi thei lo hei mai kan chhem alh thei si lo a. Aw le a alh ta. Saw lai saw berul chu pakhat chu ran saw saw. A la lian lo mahse helai pawh hi hei. Hei hi tuikum kam lam a lo nei te an ni a, hei an buh tha khawp mai tuikum kam lam chu hei i daw a ni maw? Aw hei hmeithai nu pi nu mami love a ni a tihianin hei buh a nei tha khawp mai a tichuan khu khu tuikum a ni a a piah lam sakhuang te ram chhiah tlang ram a ni tawh a tichuan hei he lam hi tuikum zau ho lo neihna a ni a an lo An la tul ve hlawm khawp mai hei mau hnuh a la awm ve chhuk hlawm mai a tichuan saw saw lama saw awm phei a ti hian kan en kual zel dawn a ni umm hei hi hei heng lai te bekang hmun a awm a ta hian ei tunu a thu a nichin lawkah thil rum ri a hria a ni hian a hlau va chu chu kan fiah sak dawn a ni hei heng lai pawh buh. Mawi chho tawh khawp mai a hei. Fang hma te hei e dawn fawh rah te a awm tawh a hei. Dawn fawh a va lunglen thlak em. A la hmin lo a dawn fawh hi a hmin hunah nakinah kan la ei dawn ni e khi khi lai te pawh khi dawn fawh rah chu a awm. Vaimim a i la dawn mi? Aw khu vaimim khu tiang lai mi khu kan la leh lawk dawn a ni khung khu. Awle tunah hian kan haw ta hei lum khawp mai a thlan a tla dur dur mai a saw laiah sawnin tlak lui kawr tlak lui an tih lui te kawr tha zet mai a awm a chu chu eh Kan cheng dawn a ni. Tlak luiah kan cheng ang. A kawr kan thleng phei tep a. A lum aiah kawrah kan cheng dawn a ni. Hei kawr te tui kan thleng a. Lo vawt tha dawn nasa mai a hei. Tah hian kan insil dawn a ni. Nuam dawn keih keih khawp mai hei. Aw. Cheng ang aw. Tlak lui kawr a nih hi. Aw. Tuiah cheng ang aw.